Leishem hun bung som pasarina ziak tu hriat puya pachuaw tuk thuan kan kila ke thi po chu ka mu ve chia mel thale ngo zet mai pianal box ania ke ai chuna niam deu din puya u te chung ko ho po an lo la oma an fa te po an mela tha khop mai ni jan lama jan ri ka kil ve ta silawa ka pa chuan thil pek min pe a bom te reuh te hi nia ka hon chuan scooty cha bi lo ni din puya chuan naw nei huna ba ki khal thei lo wanga lo tia chutianga thil pek in pek her chu angai ka ti lo viau na in ka loi hlot ania thil pek ka dot masak ber nar ngal chu thil moi po pani su lom takin ka donga an chung ko chu in mel hriatina te min nei puya an felin bia kan nuama an nui deuh sang reng mai voin lama ke thi po del hi a chuk le ngal do na kanin murei lo viau na in angai nat om tak zetani tuk thunei khama chuan kan va in ke thi thla turin kan chuaka Singapore ka kaldon te kha ka hre chuak rum mai ka hu phur zia te nen ma se ke thi ro chu a phur mel jok mani kan hole nuwa chuan ti turem em om lo wangin kanu te nama ka leng ko ya midang zong na an tlang thung kanu le pa te po an lo chuak ve ve a kana vero ina lo oma kanau chuan hom lama thodu thua soi te hlol mai makati angreng ma se atum chana soiro chuan keini ang thawa re thele bai vai te keini ai harsa te le nu le pa nei to lo te tran pui hun mana du thua soya ngai tan po ka nei pui thiam lowa pui tlinga ni ve to a kong chu ama thlan tura lom ka tim aya tlailama din puen miron lama kan ho chuan ka pa chu ala ron thleng lowa kan wero chu in lama om thung na thok bik lowa huan nuam dewan neya pangpar le thlai te thei chi sang sang chu ain kol thina naktuk lama a huan chu mu pui ve turin min som nge nge ni ka phur zong takani bok ka paron thlen nu rei wak lawa jan ri kan kila ke thile no pang ho talo chu are ru in ka hriani huna kala Sunday lo thlen chuan din puenen kanu tein lama tuk thuan kan vaia kan hlim dar dar khop mai sangi po choya kan som vea hriat puero are wang wang mai thung a diary po kha kala chiar tami lo ti ka hre chuaka zan lama ka chiar ve to ang chu kanu te venga chuan kanu pain ka in khom ngala in khom bana chuan mino chi bai lui lui mai hlom karina chu min hretu chuan lo tama in kan thlen chuan thingpui kan in le zeta kan ho ve ta ni chonu lamero chu kan in khom pe talowa o mai mai pa in tin hriat pui diary chu ka phor chuaka ka chiar ma ba ka tang chuan ka en le a apa boral dan te a in ziak nuaya apa thi chana arin po alo zong mu to nge ya aduang thlap zelan ni thil chu ati thing ni din pui ni na an chan chin te po aziak nual maya pa nei chak ve thu po asoi lang na samai a phek dot le kan keu le chi achu keima kain muta kanin ton na ma saber le khania din puya wanga min mel hria thu te chumini tanga min vei ngoi ngoi thu te ziaka tin sual ka to na miron chan le dan te airport lama min thla dan te le kan hun man dan zong zong chu lo ziaka keima chan chin nei chu ngainom ti takin ka chiar dau dau mai koiwan hre thei lo ve tin din puya chom miron soya ka ba hoi chu lo nui sang mai thung enge chiara ati zom zat maya thil ho mai mai mole ka ti sana angai dan ro chu ani mel chi lo kanu le pa thian ten ron lenga mu ve chen du ni mele ati chuan pe lo dewin ka tho chuaka din pu en thak chu ka ngak le ria chumi nuwa chuan kan chuak tlang ta ni nu pa tak tak po kanang ka ti to khop mai ma se ka pasal turang hian kala en thei lo ani bere kanin chibaya thingpui te in le te in eng eng mo an soya chumi nuwa chuan ka chhausan le ta ni nialiam zung zunga kanu nen po a huan thlai te chu ni tin kan en kola a hna kat ngai le ara lo turte pangpar le thlai tui pek te chu kani tin hun man dan ani maya din pui te pa fairo na thokin an chuak ni tin thung thlai lamani chuan intifain zualte erong bol ka puya atong du boka komanuam kati tak takani sang nen po kanin bezen zen talowa kanin kar chu a hla deuh dorin ka hria tuna ka hun man dan hi ka tui pui chi alo nge boina hlir ka ma chona wang khan ha dam hi kala thiam lo zok ni karwak deuh ria wa in hriat na ka nei thina
zana chuan hriat pui diary bok chu ka phora kan khuwa kan zin lai vel kha ka chiara naupang ho suita vor thu te anuama ti zia te a soina samai chumi hnua chuan kan hun man dan te paka kan hun man te le in lama kanum dan zong zong chu ziaka din pui chuan a chiar viang ti ka hlau khop mai chumi hnua chuan adam lo thua apakaya ni khuwa hrelawa om thu te a har le meu chuan damdoin lama alo om to thu te haziak zela ka chiaru luk tul tul mai kanin biak dan te haziak lea min ngai thu po aziak uar khop mai chumi hnua chuan anat na chu aziak kai ta thisen kansar alo nei ani chu amak ka til tuk chu ka chiar sula niang tin ka chiar non sek maya ma se a in ziak chu adang lam pha lowa ka hriat lo karin ka mi tue lo tla din puya ka wa ena alo mu hil to thung anat na hriat atang chuan thil tam tak angai tu thu te aril ro boina sat zia te akal san tur thil tam tak aya kemin kalsana hre dana zia ka chiar chuan ka trap chuak lek lek hialani chiar chua dap ka du wangin ka chiar lui zela thuthluk na hasiam felta dit puya nen chuan thu tiam an lo neya chuan thu tiam chu kei chu milo thla thlam ya lo turin alo ti lo ni din puya kuta kei chu ama thuin milo da ti na ni chu chumi hnua chuan min biak lo lui thu te haziak lea khati lai khan engma hrelovin kalo dem em khania o edi iloban tu na satake chumi hnua chuan min mu le dana ziak lea kei chu din puya fa kalo pai to thua zia chuan makkatia ma se anina ka vakal khan karai thu kan soi ngeya din puya nen ber kher kan vakal sia in nei kan tum thu te kha din puya khana soya khata che khan din puya fa ka pa ya angai ni nge yang le din puya fa ka pai chu minlom pui thua zia ka ma se alom tak tak lawang te ro karing ka bo tho hriat nuwa min zon na sa thu te meron mule nuwa din pui ta tur mai kania wanga min mu reng hreu ma ti thu te nen lama zia ka ya atopa chuan kan pahnia pa ka kan thalak chu alo bel le a chuta chuan he tiang hian thu lo ziak le ta kei chu hlim thla ka ni min hmui tu chuan katan eng ni ro eng hnuai lo chuan kalangai si lova min ngai dan tur ka ngai poimo hran lova kalan dan kha ka nei na ni nga la katana enga thimrualin itan po thim hnuaya ka bo ve ngal thinang ti chu hlim thla bok ain te khin le ta enga hria chuni mo ama kha chuan keima hi ena petua khan min nga ya tuna chuan atan ka ena bo to niang na soi le a chuwanga niang are wang wang ni kanin nei don bor vera din pui phai zu kal te kha hriat pui entir tur lekin alo zu kala lo ni mo kor ka hak china thalak chu atop lama alo in bela eng tianga nei nge ka hrelawa sangi thon po ni mai thei chuta chuan thu toi te lo ziak tel le a itana hun ro pui ber aron thlen nia chuan lompui nan che ka kut ka benga nga ma se ka biang ai ro torna mi tue luang thungang ni e ka telawai hlim hi chuan kana thina ni ti chu ka tho thuta din pu chu trap hlop hlopin ka soya misual pa tin ka chumbok chuta phakdo chu apin ron thowa hriat thiam lo mel zatin min ena hriat pu mu ka du ka tia atlai to ati chuan min hruai du lo ni chuan kein ka kalma yang tin ka korlum ka phor sok sok mai ka tlan chuak ta nga la pon lam chu alo wat tak zet ani ma se ka mangai kha ka dom ma mo em na lo oma kei chu midang kianga lungmuang takin kamu bi kangmo ka thei lo bani edi min ngai dam ro tin ka trap zoi zoi maya min kalsan thuai don ti a hriat awangin minen kol turin midang ko ta min da engma hrelo turin min du bokamo iwa han a take misual pa kei hian i thini thlengin kaum puyang che nilo thisu i thi theilo katimol mol maya chuti lai chuan kabula chon kar chu ron tinga din puya chuan ron lu ro atia kading de oreng ka hruai don chenia ati le ta ka chuan ka lut ve ta engma ka soi theilowa kamit tui chu atla zung zung mai din puya po chuan engma soilovin kar chu akhal mop mop maya kanwa thlen chuan katlan chuaka an kong khar chu ka beng dot dot maya reivak lo hnuwa hriat pui nuin aron honga ka hmel hmu chuan amakati hmel viau mai bok khoya nge hriat puya katia ka tong chuak chok chok ani aruma ati chuan katlan chho nga la
din puya pon miron zui ve ngal ti ka hria nurse pakhatin alo enkol me kalo ni akhuma chuan alo mu ba maya a chair ta veu te chuan karil ru chu atina tak zetani misual pa engei hriata tin ka papana makti hmel takin milo en ho mai nang hian min hmangai tero min hmangai ka ti chuan engma sailovin min en tlok tlok ringot debi chu aron lu ta miron ku awat mai din pu ero kan siala ading reng mai thong eti din pu nen hian voi khatma kan la ka ti lai chuan ka hria alo ti vata ani le kanau pai hi ifani ti hriem ka ti chuan amit meng atang lam zok chu ka mu mai lowa chu po ka hria atilia debi ro chuan enge kau fa mo alo ti vat mai hriat pu nu po oile din pui engtin nge ni don alo tia hriat pu chu ron thu chuakin hetiang thil hi ize pamo tin din pu chu a en tareng mai tun lok khan ka hria kha ati sia din pu chu kan wa in kan en thap mai hriat pu chu nui hak maya nang po tinge tuna chau min hril atilia hril che ka tum fowa ma se min hel dan ringo te zonga ni kha ka ti chuan huna tamalom tin alu chu thinga din pu lam chu hoin engtin ngei ti don hatia mel chiang ke kok takani ka thian pa pha chu ka pha nia kan bui pha po ka pha ni tin dun pu chu na lo changa hriat pu chu na lu chu bungat ngat mai ole engpo ni se va ho phot teu hatia ma se ka du lo ibula hian ka don ka ti tatlat mai ka thap uar sa mai bok ka kuwa ngal bok ramdin thar tin min ka wa pasal nei toy ni kha min ti chuan hei po nang ma awang vek ka ti le mak mai kalsan ka tum to lowa bedon mel do hian kadam rei to don lo ati chuai re mai apoi lo ibula hian tam theyang ber hun man ka du ka ti le zela ril ru ha mel zetin tho chu ala hak maya din pu chuan helama kanum mai donami kanu te ka hril mai anga atia hriat pu chuan a thu lo lo ti ve thung heta hian ke chu ka don khoya po kala ibula zel ka omang ka ti chuan a thae tin din pu chu a han ena room ola khan awang mai ro hatia ma se chu po chu kala du chuang lowa ambula chuan ka du ni ti khan alung dam nan khan ibula phot sela kalo wanguange din pu chuna tia kadang lo chiang te sin an chua vek nuwa chuan zaidam de zokin ipasal khan hreuma ti ring loem ni tin min ena apoi ka thilowa kanin ka hrebek chunga min ne lom ka ti ve mak mai beton mel do chuan min mela ibula kom ring tong tin kamu ve ngala lelam min hoisana chuero enga ma ka ngai tu lo thung ka tho chuan kabula hriat pu lo to lowa tho chuakin in hnuailam chu ka pana depi chuan milo nui war mai thingpui milo pe boka hriat pu omna ka zo chuan din pu ni na an work out thumin hrila damlo ve si chutianga hanom ka thiril ruwa engemaw soidun an du niang tin debi chuan milo chang wat mai anron thlen chuan an intifaya chumi hnuah chuan din pu chuan nalama akal tur thua soya kero min be hau lo thung nilengin edibula chuan ka oma narsin dam doi pek te chuan kalo puya narsa chuan hnuah la kan pahnih chuan kan lo te lo piang mai tur chanchin te kan soidu na kan hlim dun khop mai tlai lo ni chuan din pu hmel mu ka bai sei te reng nen alo lang mi lowa in lama ho ni ka ring ka soi zui to lem lowa hriat pu bula hun man chu ka du bera kan wa lo piang tur hi a mu man lawang ti mol ka hlawa ni tin hriat pu bula ka oma din pu reng reng chu ka ngai tu chang lowa soi po ka soi lang ngai lowa ma se voi khat chu de bin hriat pu zot lai ka ngai thla office area thin thua soya ka khongai le ang loya ke hi ka ti dik chem ti te ka ngai tu rum mai ma se ka hmangai hun top me khi ka telwani khat po aman liam ka phal lowa adem thei chuan milo dem phot mai te se ni tin hun mang dun phota chu ama ang thowa in point hun kan manga kanin fopa bia thu kanin hlan fowa pial rala milo nga tur thua soi changa piang in ka thinarima achang le chongmoi le sang chunang wan sang eng du na indi turin kanin tiama voitam kanin bual du na nu panunero min man puetum haulowa ni khat chu azual le deu a khong vek maya ka hlau thong tak zet ma se engtin tin mo kan soi nok noka aron har chuak le hlo mai
min kalsan ta se engtinge ko omang ti mol chu ka ngai tu ani karil ru chu ana thar hle maya ka ngai tu thui ngam lo jok zan khat chu din puya ron lu ta in serial in kan lo thu du na engma soi lo chuna chuak le mak maya hre om chu ka ti ve deu ma se hriat puya chuan kata chawani tin min fo pa enge hriat po ka hrelo hemi jana hian nu panun chu min man pui nge nge ni tuna chuan uire mai kanita ka pasal ngei point min pom lo ma se ka dem lo wa ma se ka hmangai hun hununga tan hian engthil po ti ngai se ka ti zelang ti chu karil ru ni thong nie kha le china lo tuara a tuar tu natna reng reng hre chang lovin ka torna te kha kalo hulian em ema tuna chuan anatna tor me khi ka chok theilo ani point a tor pui tu tang ni ve ka du to ni zan khat chu ka pumaron na are mai karin te reng nen ana tul tut maya hriat pui chu ka hrila dam toina kalmai ro chung chung mai nilo kabula omla ka thla muang kadam le mayang nang hi ka thamon pui ber chaka tia kapum chu min chul sakheu heu mai ma se kapum chu na tial tiala hriat pui chuan nurse kha hrila naw ve ni karinga ti chon rang takin dam toin lam kan pana din pui po kol ngal bok din pui choron lang wata kapum chu ana to ema wangin min nor lut ngala san chu min penghal mol mol mai jingnam dali vela papa kaneya ka chawlu tuk chu ka vai roi roya kamu hil ta niang ka hale chuan kabina kalo om to a kabula din pui chung te le hriat pui le chung te han lo oma ka hoi kwal roi mai kabula ka phapa chu alo mureng maya hriat pui nen chuan anin ang khop mai hriat pui chuan kabeng bularon ko hnuamin kaum lo hnua po I thamwan pui turin a hminga thamwan pui ka sania tia din pui choron lut ve ngal bok dam toina chuan I thum ve lai kan oma kan hole chuan din pui te in lama kan ho to thung hriat pui te chung lam po an ron lang jing khop maya apa po tuna chuan an hai to bik lova ma se tu mai nuam lo ka tina turin engman soi lova kanau nei jana khan kanu le ka chung te ka be sei viu na in an lo mang hila keila eng soi thei kani to si lova dam doina kan chua dona ruaya an hril ve chawa kanu phei chu alom lo viau nge nge ni ma se note thar chuan remna haron keng tela tunma ka ngel ni thin hriat pui ang mai du om le zaidam khania kanin rem le ta veke ka hliam te po dam fela kan no te po thathuma tlin me chuan de bi chuan aron po olova ke thiero chu are ta mak mai alung oi chi alawani point ka dem ran lova din poinu le pa te mol hi an mai za ana ka tia zan khat chu kan no te chu atlai du de lova din poin en chuan kanin oi chok zak zak mai din pui chuan tlangwal te tina ko thina ain me phian mai tlangwal te muro le hatia zandanga oi mut thei te reng nen zanin chu amudu de lova ka phone ron ria kanin chuan de bi lo ni kalavata edia tia soya atrap ngal char char mai edi chu engtin tin ka aw waka ron pheiwat ru tia din pui chu melin man mo ngai ka tia ka tlan chuak ngala din pui chuan anu te kawina hrila chuti chung po chu arei ka ti man mo takin kara kan chuanga alo chat thlam manang ti chu ka hlau khop mai kan wa thlen chuan mi chu an lo om nual to trapur chungin kan han chowa edi chu alo meng chok choka min mu chu mi lo ban ngala ka wa phuan wata pial rala chuan kalo ngak don chenia tin min nuya ka trap ngala a in sum zo lo din pui chuan ka phapa chu a von tira din pui engkim ikuta ka tayo thulo oila o tin ka phapa chu a pi ai zewa vanram ko chua chuan atia a ching zui ta ngal mak mai a thitai motin ka soi wak waka ka trabok ma se ni khuwa selovina omalo ni amar le a thoiro amu man lo khop maya din pui pa chuan dam toin lama ati lain nurse chuan a thodo lo tia amaran hanzonga awma annem wak waka ma se amar le a thoreng chu mu turom to lova khamini khan ka hmangai chuan chatuan ram chu min pan san ta ni mule mal reng ka nei lova ka vai ruai mai ana ka ti ti le ka trap kai fo ti chu ka hriat chuna nia ka fa pa po engtin nge om ka hre hek lova din pui trap po ka mu fowa thla kan lak lai te le ka fa pa nen chawa thla kan lak pui lai te din pui hawa thla kan lak te po ka mang hriat ruai ni mai
thlan mula chuan kum khua in hmu tawh ngai lo turin pial lei thuariat hnuaiah chuan ka hmangai chu an zalta ni ati sa chu troi lungten anei chianga mase a thlarau chuan milo muak rengang o thina ka va han ho tak che ka hmangai na min then sang tu ti sa nei ni vela chempuya sa sok sok chen nia ka du ni ni tam tak chung chu chumu malin ka ei lova ka fa pala ka ngai sak thei hek lova ka vai ruaya engma mu malin ka hrelo bok o hriat pui pial ral chu au mang mo chuta chuan milo muak tak tak ang mo thina in ka chunga thla zar ve huna chuan nang hi kata chau ni to turin tan karon kalanga chu huna thlen chuan nang le ke chu kum khua in tu then ran theima kani to ngai lowang milo ngak ro pial rala chuan huna liama ka torna re lova kalung le na bang chuang hek lova ma se din pu ero chuan kalaka thinrim thua chak chuak ngai lova a chung te point tong kaman nei lova chung te chuan ka om chu atinuam lo zuala a chang chuan fa pamin pe a engange din pu hi inu lu ve kherle ka ti rum rum thina kata na thasia a thian pa wang chawa hetiang thil hi ti ania lal din pui nangpo enga tinge izolo hmong kolin ba mai le eng huna po tlom la ke chuan kadem lo chenio ke yang mihring zong zong zinga van du ai ber mai an chelo sa ni om renga lungai nai na chia pia ring hring nun hi hetai ron tel ve wang hian kati palo imo atira kha chuan heng har sat na te hian min kian san mai ka ring thina ma se lo ni lo ke chu shemmun fachuam van neina le mal som na ten an kalkan ring thin hring mi zonga ban duai ber kania he kalai hring nun hi aral ma chuan ka torna te hi ato ve don silowa min ngai dam la min kalsan ro min hoi san la lokir to su ka kinga chuan hlimna reng mudon lowa damna te hi katan ani ve lowa be se na po hi kabula chuan abe dong thina sin min ngai dam ro laldin pui kalusun bore felmain hom lama kanzukala chuta chuan kai wan doi mu tur chu anumem tia kaltum mai kania kanawero thok turin inpek tumin akala kanjuk thlen chuan no pang sang sang har satna inang lo tak tak te ka hmuwa enga nge mo hetiang no pangte tan hian pathian hi angoi reng le ka tiril ruwa ka chan le an chan te kan ngai tu thina khovel hi afer ka ti hlol lowani kil khata tangin boipuya oin mami temin kauri ka ria ka hoi kuala ka mu mai lova ka beng chari mai mai ni ringin ka phapa chu kan ena ma se umami miran tele tu chu ka han muta karaile boipui ange khani boipui tin ka han pana midang te chuan milo en thupti ka ria ka ku ngala no te in nei to ni mo in thlasun mel do hena tia o nei to e inuin heta hin da che mi ka ti chuan akun lak mai o kalolet le watanga tia arei to tak takani ati sep sep mai ka khongai lu tuk chuan ka ku alea a hmu lo lama ka mi tui chu aluang zung zung mai thung enga nge mo katan hian khovel hi a ha thak bikem e mai ni boipui inu chu boral to a kapala a boral to bok chu tinga han ril top chu kangam bok si lo engtin nge mo kanom zel ta kang ni boipui bula chuan kan bula elo om du em ka tia dua ma se anu khamiran zong ta se min muto don lobasin atilea ra hom hom chu ka han chak takem ma se ka in su matul sia kanau chuan boipui inu chuan haron zong to lowang che ram hla dewa oma aron hole ma chu enkol tur chei min tia ti chuan ani mo tin phur mel do hian min mel ton zak zak maya om danin kim mai chuan kalung chu ati chiani pasal te kha lo nei lo ni la kanau te hi lo en kol tamai mai la a tha tur ti thlengin ka ngai tu ka ya kanu le pa bula da ve reng zong an ngai tu om zo zai to sia eng tin tak om ze lang mo eng po ni se kan roi ho pho chu ngai ni lekha vel chu kan ti fel chung chunga boipui chu kan ho pui ta phota din pui chuan zanin lam chu kanina ron riak ro no te hi po ve langa idu le yom hlen ta yanga hati chuna phur khop mai kanau po tho tuma kal uk to khania kan hun tonin azir lo ema bang chuan aron ho vele ta phota kongeng ki ma hian din pu hi ka phak khop mai ka chunga thatna zo zai wang hian alaka bat ka ban nga takem thin chia le tor hel om takni tura ka nga ya
ma se alo ni bi khau lo a thata chhuat chuan hriat pui nen danglam na an point ka hrelowa he wang ani don hi an lo in kom nge em mai ni boipui chu kanin lama kan hruai hoa ro rel that kan ngai wangin engtinga omzel tur nge po ka hre thiam lowa tuna chuan dinpui hi kai ngana nei chhun hani towa akuta daila ro rel thiam de wang chu kai ngei po hi lusuna indom kun reng thei kani to bik lowa kama hun hi chiang lowa kanaute hola ka ngai tu an langai boka engpo ni se tundin huna chuan dinpui kianga hian damtum photila kadame tina kadamani mai in kan thlen chuan chanchin kanin hril zunga kanu te point ompuyan hnial hran lo na in an tam to sia ro rel that deuh chuanga in ka hria hun le ni ral zela boipui po ka kianga ala taringa anina taka chuan hetiangang chhungkua chuan an buai pha lem lowa ma se kain tla hrung ve em to zoka mi fa pom chungin kaluta tin kanaw kala chhomtel bokani chuan thilmoi po ni lowa zawmna ka nei lo sa nen ka za om lo zual sotanga katan hian khovel hi awa han thim le zual don take ro rel thiam hara ngai tua po atoi tak mai karil ru boina hatama wangin hriat pui thi champo kalo mangil don dona ma se dinpui chuan a thlan tlo aron rota kan vakal tangeya thlan kan va thlen chuan ka torna tele a torna te ka hre chuaka ka traple tange nge kadame ka ti tranna kanat na khan chuale changa nei fo maya ka hre reng to lo na chu hria chuani ka nei le thina kan tiam pial ral khom ve takang mule chhun zom tur